ka duang chin ka thlan chuan kan en chianga somni vel lai chu an ni an mu nam ngang mai ka en renga kalam hnai berami apachal sual mel ber chu ka kap ta ka fu chiang nge mai ma se a thlalu thlat lo midang ho chu an tlan che chum chum maya adang chu ka ka bel du lem lo boka mong changin silai mu ka thun le a ka sa thingkunga in ham bet tlat chu ka wa kap non le a mong changin atol liam riai reya atlave tange nge a ka chuk meu chuan karin ain alo kham dai mai ka thil ra apela ka du reng wang ni mi lovin among toling ka thleng thatapur pur mai chu mang an thak du ngei mai ka din the meu chuan ka kormong apop vek mana torch lightin atlak dalam kan ena ka wachar ta a alian thakop mai zong mai se chi ani a lo tling in ti takin buklam ka pan pui zui ta a ka thian pa po alo thleng to a varung pan hi alo ka pa alo ro vel meka ka zong ka an hu chuan a phun ngang mai chumi tlai chuan varung sa ve in puarel evin cho kan eya kan nei khama zong kan pu fel meu chuan zan alo rei le fu to a zanin chu thamong devin kan mu thei to don ani mel le mai tiro imu te ang nizan kan mu thabok si lo ka tia kan mu ji ta hala kamu manga chuan ama ami bok khan in buk in chua san chu a tha e chua san lo vai ula chuan in chak lo hle ang kan tlangwal teram chu bo lai ani a in van nei mai ani helama hian ron chote thil ka lo en ti rang che alo ti a an tual chaina ni nge ya karin ka han fanta ka chuan min hruaya an lo tam kheramai man lai pi pu tiang main hren pereng an kaya no pang la rokin an lo in fiam nu poka chut eng lai ang mai ani a alaya mai pui an chepa an tlangwal ho chuan an lo lam hual lui mai a min hroi tu pa chuan tuk ina I local te kha kan lo thlir rang che sin kan tlangwal ho po kha ka khap dai thei mai ni kha a aya thui kha han kal vai la chuan damin I ho to ho lovang I huai sen je hi ka sa em a hun ka pe che ni kha I a lo hlawa I him pha ta ani kan tlangwal te zinga pakhat thazafal deuh khan a khoi man trep cha I hoilet ta hlawa a kal pel ta zok che ni kha I hnunga kan zui rang che a ron hoilet vai la chuan kan tlangwal te khan an zoom sa tang chenga kadang thei to kher lovang kan buzol a ngei lo kala damin I chuak kha lom hle ang che tuna chuan tu ma kan in ti boi to tur ani lo nangni hring mi te awangin kan chep tu sia kan buzol chu kan hauna ve khop ania keini chau hi kan ni lova lal ran kan om ve tho ania midang po in ti boi lo nan phim khur hle ang che min ti ta a ka du wang renga ti boi cheu kan hle lem kan hriat lo wang zo kalom ti boi cheu kan du big reng lo ti a chan ka tuma ka tong the reng lo mai ani chu ni soi tu chu ka hria e chu wang ania hun ka pek che ma se midang chu ke agin an do thei ve kher lawang phim khurang che hole to ro atia ka har lol maya ko la lo eng tran to boka ka thawa rong bol ka tran ta hala choi ka pe hu chuan thian pa chu ka kai thawa cho te in cho ka nei kham chuan thing sei tu chuan kan thak chuak ta a thlung takin kar khat chung chu kan thok ta a thing zai po cubic somliat lai kan zai thato a rin ai dai na chuak nem don le ngala kan lomin kan hlim khop mai cholni ani awangin ram hnoi ni ma se thing zai kan chola ram hoi liam kona kan ria zan te chu kan soi vel mai maya kamu mang te chu ka hrila alo han kal ve kher lo kha ain chhir lo thu soin ka thian pa po a phul hluta adik nge yani hi hei min ti boi ta reng lo mai ihan fangkol hlo kha kan ban nei ani hi ana chang ka reng hlei nem kai chuan ka pa po in rammi reng chu cholo tu thil an ti thei phian ania law lovin ma chom top pila atok in thiar film san a him ber ati thin atia ti chuan ol ni ani boka luya sanghaman turin kan kal ve ta thunga kan ria na monglama chuan tuita anti mai luilian lutuk lo lenden vel theina si hi oma chuta lenden tum chuan sanghachap ana alom le ti in kan kalta a lui kan thlen thak chuan kan chofun le adang thul lem lo ho chu kan thomno len lui kama chuan kan ta a lui monglam chu kan zo thata chara sangha po an tam mel khop mai ahla tham deuh boka mi kal tam hek lo mihring su hnu kan hmu po a hlui thei khop mai
du to kan zo nu chuan vai lo zial te kan han ju khomong le te pota len chu kan deng so tan ta a sanga po an thilem lo boka man anuam khop mai rei lo te a ronal bur khat chu kan man der mai kan zo thathui lem lo boka mau bur thum kan man mi chuan kanin nga na kan lo thleng so le der to mai ni po avan lei zol ve chi ani kan sang haman bur khat chu kan chuma kanin bol faya chun so kan fak so chuan sachana tur izong tong kan tia kan sang haman le thil dang ta chu kan in na sema kan buk lampan pa in kan ho kol ta a tlang du wa zel chawin sachana tur si thade mai mu in be sein kan zong so ta a tharal lam mani se si lun thade chu a chan chi view tho tura kan ngai in lam ho kan nei deuh angai to a bu fai kan nei tlem to wangin salian tham deuh te aka thei be se a si chan tu zong kan ni ber ka zong ka na pi amol kan chuak cho chu munrem zol thalai tak mai a hian si tui tha em mai hi alo oma sanhu chu pui takani sasuk sakhi sahal saza an hnu chu a chiar duk maya kan hlim kher mai amun ma a fai si a han chana tur ber thingkung chu awang ta thung tlat mai mau hun ti taka thingkung han bel mai tur om si lo om se chu chang ha lela ko en lai pon kan ka man ngei karing hialani mun tin deuh tho atangin sa in sian ron pan kong chu a thur sem sung maya thian pa chuan thangte i do chop mayang ti ngai na om lo ani hi alun mel boka thom nei view mai la poi than lawang ka tu tok chu an om sim simang atia thangte tu thing toy kan sa ta kan do chop tanok nok maya fit som vel lai sang a chuan thut mun thei tur nom satak a om theina kan siam fel theita a pani kan ni boka kan siam rin om tlet tot khop mai an chet vel pon a hi ei lo sim sim kan siam zo me chuan ni po alo ta fel le de to thiena phur pheng chuan chan ngal aduk ta khut mai le ngala lui kan kal to a sanga la kan man tha torchlight pakhat chau kan keng box si sunday a tho atan chuan du to kang en line book pan wat jok te ang kong po zan chop alangai le ngal ka ti tlata ka ho pui thei ta sama har salem lawin book kan thleng thei ta maya rongte bolin sanga kan chuma chaw kan han ei fel me chuan dariat vel alon le te to mai mun siamin mu pa chuan kan si mu lun than jiam chu kan soi du na kan ti mol lai chuan ara le lam tang chuan aron kuk tarai mai kan omna lam atang chuan pakhatin alo chon bat poka atu te chu ni mo tunang zana han in chon ta vak mai chu kong an bo emani le khati a anin chona re chi chuan aron kuk masak na lama chuan thing lian tak tu turang hian au ritual tur maya chuta atlu tur chuan ri ro chuin mau adel pok mai boka kukri bok chu anin chon le a leimin hum ri hian azui ngala chung ri na mun chu kan pi aral kan ri kal na kam le lampang kan buk zon ep ani ari zong chiang du khop mai ke ni lui kam le lama kan ria ka ale lam kam ti na ni chu ka thian pa chuan chung chu dan pa ngai ni nak tu ka chuan engma mu tur om le chung la phang kan se har zok talom atia achang chuan ram hoi ho hian lo an pa thina zana kher le ngal hian an au chu zel ati lai mek chuan anin ko ta li maya an soi tak ero a hriat thei der lo an o ero a fi em box si an thom a thangang mai kan ngai thak reng lai chuan hriat lo karin kan lo muhil der maya jing kan han tho chuan thian pa soi ang tak khan engma thing thlu le leimin om reng chu hmu tur om lo ni sana thom lo ta tang kha chuan amol mola min hem om kha ania amak khop mai tuk chuan kan ei kham chuan thing zaina lama kan tok chuak le a thingpo kan zai hnem tok kher mai kan hlan sa chu atu ka kan zai zo mai pela tai lama chuan ma taka kan bawa tunge si chang pha jok tu thum vorin kan ena kan chang chak ve boxia ma se thian pa awan nei ta zoka si chang tu chuan phu zetin akal ta ani ke po hun danga aram ba ho pain sawazan riak tal ka tu zoin ka kal ta a ka kuala ka tu ka hmulo wangin pahrit chan riak tu thlok ri ngai thain an ria du nom anga chuan thuin ka ngai thataringota are wang khop mai ma se rei po ka thilo ka chaklo ka chuan pahrit thlakhong ri ka ria ka pan chhota a ka han huluk lawa ka thoma hriange
anu zok chu aron thlok chu ka apadak bol bol chu ka kap ta aron tlar phur phur mai ka chak loka chuan a thlathum du ta ka han chhar chuan alo thi fel der to a lo tling in ti zet chuan buk lam panin ka ho ta rong te ka bola varit chu ka pu ka thian pa silai ri khun ka ngai chang reng boka aka nge karina wangin engsa ber nge ni ang ti ringot kalo ngai tu chung chuan rong ka bol zo ta chabel po ka her chuak vek to a ka da da ya varit chu ka chhum ta thunga amin man lo le jing lama ei tur ani mai ka tiril ruwa meivil pa in bati enga le ka bu ka chhiar sana dariat le achan ve bor vel ani karing ka thian pa chu avaka pharzok ve o ka tiril no nawa ma se si hi jong chan re ngai deuh thin reng renga sakhi te chu thim mai nan ka mai thei ve thin tho boka si kha alun em awangin be se ka lo ti sang ve em ringot ani ma na amal asakap thei tak alo ni bok nen ma se karin lo devin aron ho ta lu mai tinge ka turom na nge ka uti lo enge a chan po ka hrelo a mun so ka ti tlat ka thawa mi man tlat ni bering ka ria naktu ka wachang ve chin la i thiam mayang aron tirunguta ani chumale i chaw de ani ange chote eila imu watang khai naktu ka ma dewa zo tumila tukle lam chu kan ho mai don nia bu fai kan nei lo trep to ania ka tia cho kan ei kham chuan bunate siamin kan thuzala kan lu le hun chu thingzai put kong te siam masaka aputur ho po shwe ngal mai a that tu thu te kan saya kan ti mol mol lai chuan zan masa ang le bok chuan ra le ra la bok chuan ani naw le ta ma se zan masa ang lo takin zanin chu an thom anate chiam lo thil poimo tak in hrilang mai hian ain aw ton ranga ande tawang wang maya chuta ale pakhathi an kukra ya lunglian pui lumang mai hian aron ri taru ri maya mau te chu ateng pok maya an kugru ruya an ho khodur mai boka kan ram hoi ho chuan enga malom an nei aniang tiril ru chungin kalongu thil santa jing kan tho chu amang bokin engma nu ma mu tur om le hleilo ka thoma ka thian pa po ron tho ve rong bol pa chuan zana te khop khan thoma tha pen hun om taksi nu ma eng ma om le ngai si lo chu makati thu ka soi vel mai maya choi pa chuan voin chu chama bak tho angai don lo boka hadamin thokang o ka ti sawa thian pa chu ala tong ve mi lo ti ka hrechuaka iniom samlo emni tinge iwangoi choi ve ti in ka zota ani chuan eng nilave ka tha ni jang kamu mangkha ka lo ngai tuwa ka ril ruwa om lenga lo male eng lawania ka si chana khan ka lo oma kan hoi kual vel kha mun ti me hian ram sa chi sang ali la ten lo tam khop maya min lo thlir thup mai ni silai la chu ka lo keng reng lo maya silai la tura ron kal ka tum kha akal so thei mi lawa sia hlir khan ka lo om le zel sia kamang ang man khop mai ma sei thom khan min ti hara tuna po hian sia khan omang main kalai ngai deuh tlatin ka hria atia kela pek chuan mai phi la re mayang tiro in siam la i zo vat teang ka chan ani boka in sei hlo tral tum su ka chang ve don tho so tiang renga si lun satlan na sat ka mungai lo ka phur der ngot po hi dam dok pui tham ani ka tia thingzai tu chuan kan chuak ta kan zai tlong viu na ka thian ero ni dang ang tlat lo a phul lovin na ngoi riau maya ma seng ai that lo na ka nei lem hlei lawa ka phur em wang te po ani ka ring dan ni vela chuan kan zawa phur takin buk lam kan pan chauta ka thian pa la chu angoi choi em maya a chaw deuh ni tura kan ngai maya chhun chaw turang rengin rong ka bola ka chan dei deuh palpua aril alo tram lo da turin ka hisap deuh ani rong ka bol zo chuan choi ka siama thian pa ela hei ka siam vek to ania ti in ka thian pa tluzal chu kan nafa ani chuan chaw po ka chak lo ka ti nangma in lo ei mai te monchal ka duri tlat mai ati awang chuan keimain ka ita ka choi kham ka impe fel meu chuan ni po hiam to khop mai thian pa ka kalania cho chui du huna lo e ve mai ro zanri ani to mai rong po lo bol du to su ka ti ni chang lem hlei lo chuan min thla ro u ka ho don tin aron riat nok maya atong vai ni moti in nui de pu chuin ka chu san ta thowa ka phur boka phei khai jang du ngei mai kalkonga chuan vasit ram a le
vare ho tiang reng zan jek tur po ka hmudual mai ni dang chu ni se ka kap nge yang ma se salian be se kala kan ni awangin ka ngai sak lem lova sajuk saza sangal engma ber chu ka ka nge ke ring tlatani tiang reng renga si lun le rakhi kalam hungai lo hrim hima thimma dewin ka thleng pheya sanu thar aum emoti in si lam chu ka ba bel chiang phasa e ka tia karin lo devin ka thian pa ke phei khok nu ka hmu ta chu maya eng ti zia emo ani ram wachal le hrat ko kheng tak mai in hetia dai pher vek chu eng tia dai pher vek nge mo ani le ma se pui ka ti hran chung lo hetiang ko pa si lu na hi chuan ania khian ti hlo pha karing lem lo chu wanga thena po phim phur lo aniang ti karing le ta zoka chang telam chu panin ka pheya kalon chho ta ngala thut munte karem fela ka in pe chuan khuwa po athim ani to mai van sang lam han hoi chho ero chuan thing le mau ler te chu ala mu thei ri roya ka nge in ring tak chuan phu emin ka thuta wanga karin ain sa thome ro ka she har tharal lammang ani to wangin ngachung phei chu athim cha kher mai ai mi thlon dik tak ang ani anhoi lama chuan thom ka hria ka ngai tharenga si lam panin akal nge ni in ka hria ma se pakhat chau ani lo an na thel pal ri po ari su theya sarwal nge ni in ano hruai o si lam kama zona chuan ari phei zela muang chang le thom dim takin kain siam rama silai chuan ka hmal thei mai turin ka tira torchlight le silai me berin ka chun eng phuta ma se eng ma ka hmulo kan hoi vel te chu kan en kol zela eng ma reng mu tur om lo ka beng seri mai emani o ma se ka chiang view loi sia ngoi reng le mak ti ru tak chuan ka thule wanga thivot takin min ron chem ni mai hian ka hria awat sung mai kut kuang kuwa ka om lai chuan ka thut na thang te chu ne zek thian a ron soi then talok maya ka tla hrel le ngal sazukin in no na na ron mang ta mai emani ti in ka zuk ena ma se mu tur om lo si tui lama chuan mi hringin kuta tui kan thala kan in ang mai hian tui han in ri ri hi ka hria kalai chuan ka chun vata ka reile ka thian pa nge mai chuan thu chungin si tui chu lo in kiang mai mak ka til tuk chu ka meng zau kok maya ka en reng na chungin eng tik lai nge abo ka hrem han lo mit khap ka lek chung te ma ni se ka mu chiang khop mai chutia ka ham hai lu tukin ka en reng lai chuan kom na chu aron soi le talop maya ka thlateu kher mai ka wai tang man sama patling lung oi lo thinrim o ti hriat tak mai hian chuk ngal ro aron ti hian ka hria ka mur chuai thei hian ani ka hlau em wang chu aniang ka oi chho rang khera mai thlipui ron thok ang mai hian thlang lam kor atang chuan aron ni chho hum maya avana se em ve o min chem thlak lo nan ti in kalawin von ket lok kher mai ma se aron thleng thei mi chung lo silama chuan ka thian pa o ngei mai kha na tur ti hriat tak mai hian a room ta hur kur maya kan hnuai atang chuan ama mi o bok chuan chukro ka ti ani lom ni aron ti le a ka chuk done tin rang tak chuan ka chuk ngala ka thian pa la chu ala room dur mai bok si lai chuan kan ena ka mu thei bok si lo palian tak hian min ron pel fu ni hian ka hria o ngal fat ro aron tia ngai thalo zet le tom ngai ru tak chung chuan buklam ka panta ka thian pa chu ka ngai tu kher mai amu mang le si kam vela ke nu ka mu te chu ka ngai tu a si tui kha lo in tak em ni don le ti in ka ngai tu zuya ka nung lama la chuan min zui du ni mai hian ka hria ka thian pa chu ngai tu hle mai la ka nung lama mi te chuan an ma ni ka hlau awang emo an tiang ti chu ka hlau awang chuan ka du ang pon ka kal chak ngam no zoka ka thian pa chu ka ngai tu awangin hlau lampo ka thachang to lo a thi nge ala damang ti mo chu ka ngai tu ber chu ani bu ka thlen chuan ka chu dona amun ta ngai khan alo lamua kan awa in chang mi lo ka juk soya a ko sikna sa le ti ka tha thei ngal maya mut bu chu ka kai phara ka mut thatawata puante sinlum tirin tuin na chala ka dem poka mb na chok na kan pai ve chu mun ni karot suma thir fianin ka bar zuya kamang angrungei mai anu dewa chuan aron tong vai ta a si lam hlir mai chu atong vai pui char maya kan biak la chuan min chang mumal reng lo mai sia omong kha nei ngai tlat ni berin alang